atuk zing shilani office avathlen chuan Luzio zi te titi mulmul lai chuan a dawhkana pangpar tam lo te chu a lo khawi miala Chief Director hangan a lekhabuti chua a thawpuite a thlawna pek chu soilo ti luina a leitirin sum tam taka chantira tumdan chu Luzio chuan a lo hria a alung oi vak lo chuan shilani chu tirin Chief Director hanga lekhabuzia chu la a Luzio ana chiardu thu shiltur chuan a ti a Chief Director hang chuan lo phal lo ru hle ma se tu thlantur dang anei si lo Luzio zian Chief Director hanga lekhabuzia damdoi lam chanchin le a chiar peitura angai lem lo a chiar du tlat mai chu makati hle a angai ati thalo rum mai ani chunu hera chuan Chief Director hanga chu Luzio office a chuan avakal tange a Chief Director hanga chuan Luzio ta na thoka alam tana in huam thu a soi chuan Luzio chuan lo du lovin an department da a thopui te hne na changa alaka complain a donna satzia te lo shil letin engkim chu tlang tak chuan a shil ta hmia mai anbula lo omve reng i shilan chu enin doctor i hne na tangpo ilaka complain na kadonga chu mai ni lovin department staff engemaw zat hne na tangin kadong boka he hospital director kani na angin hengte hi ka enliam ngut theilawa chu wangin a tul anga ma kalak angai don ani ati chuan shilani chuan engtin nge ka omlai nge ya khatiang thu te soithei engtin nge pediatric department da ka thok ve ti hi angai to mi alo thei ti in a thin ur ru hle a director hanga chanchin alo soita mai te chu a in chhir rum mai har satna siam bel sak atum jok nge ti chu a she thiam lo hle Luzio chuan atan veka chu tiang soi ani thu chu shilin tuna a buaina a chingfel lo ani chuan ata nala buai thlak jok tur thu a shil nu chuan a kalsana lung oi lo tak chung chuan phone a chuan a phun zoma Luzio chu soiche hle in a phun tuilu tuk chuan in chunga midang lo om ve reng po chu alo mulo peka chunu chu nufel tak lo ni in Luzio chim omzia le ama nen po buaina an nga thinzia te lo soi ngalin athu hriat te chu a zep tla tur thu a shil chhun zoma ti dun zelin shilani chanchin chu azota zela ani nel ta hle maya anau pan laya apa thi thu le anu chu chome zwar ani thu te pasal dang neya chung ko shan adin to thu te le kumnau pangte ya ama chawa khosa in a kho har thinzia le har satna to chhodan te chu a shil ta veka chunu chuan shilani chu a khonga iril ru hle a kumnau pangte a atorna satte lul nen anung chang amoin aza om si zia te chu ngai to in angai san om ati hle a Luzio in alo thlen chuan anau pan lai atanga ama alo enkol tu antipangi alo kal do ni mo ti lain anu zo ka local hi alo ni a shilani bula po anu mate antipangi alo kal tur thu a shil kha ani a chu wangin shilani po chuan Luzio nu ni lovin an mate antipangi emo alo ti na chan kha ani a Director hanga lo langin Luzio zi an a hautak shepawang chuan ami mal le khabuzia na kai hnoi thil zong chu a staff te a tho tir ho chu la khomin pediatric department a thok te chuan an tan vek ani ti shi hau lo chuan doctor hangalung oi lo chana chuan shilani an mo pu a ache dan chu athak ti hle in director hangalama tangseng chuan boina lian jok ma chon lo tur ti in an lo phun sapa Director Luzio assistant na azoma tanga adang lam tak ziale tuma lo anei to lo thu te chu an lo soinak naka chutia a thian ten an soi sep ta ka chuan nuam tilawin Director Luzio hlat chu tha ina hria a chutia a thopui ten shilani thiam lo emo an ti ta ka chuan nuam lo ti hle in ni dang zong a in Luzio chu angei zwala a be tha pe meu lawani ti palthil thu in Luzio chuan shilani chu ati phuzok mai a coffee ken lai ala thlau pha zui Luzio na dang lei saka tum chuan alo du lo ti dan tur dang a hriat mai lo ta ka chuan coffee order tura ti in alo thlen huna pek chu atuma shilani chu tiang mai maya bum thei chu alo ni ozong lo Luzio tum shelok ni om tak chuan ama pualin coffee no khat chu alo cha tel diam assistant lin chuan shilani chu alom omin angai na tom riau thu chu alo soi zawa chutianga shilani omna chan chu
Luzio du wang ni lovin a huat wang ani zok si Luzio shom ti mel a mu chuan Sheila ni chu alom hle a eitur leisak atum te chuan alo nar chiang hle a nima se an hospital director meu chu alo fing hle maya eitur hi aman ka pek i du lo chuan nangman min pek sak thungang chutiang poisa tlem te min pek sak she tur khopa ui kom ini em lawang chumo wang deuh tak chuan ati dai mai Sheila ni ti ngai na shelo chuan ole ka lo pe ang enge i eidu ati taringot thilan eilai chuan ti ti dunin Sheila ni chuan ril rudik tak shilin hospital siam thatna na thei top an chwa lai mek mani se thlamuang taka na that taka tho adu thu chu a shil taringota a chan chu antum anga thil thleng lawani chuan director hanga thinrim shik thlakna tur chu ama ani ti a hria chian em wang ani a pediatric department da chuan alet mai thei to lawang ti chu a hlau hle ani Sheila ni thu soi wang chuan Luzio chu alung oi vak lawa a chan chu arin em le a thian thataka angai khan chu tiang chuan alo ngai ve hau lo ni in a hriat pha a Sheila ni chuan a mahun chu ngai to in chief director hanga chu ngai dam dil mai adu rum to a huat zual zel chu a hlau ani ber chun thil an eizo an let le chuan doctor jang le abianu chuan pangpar le in nuaman lo ti mel hle ti luinan pangpar zwar chu kolet sakin avai chuan lei sak mak mai Sheila ni apek chuan aril ru hria ni om takin pangpar zwar nau pang a khongai wanga lei ani thu le hlim mel aput ve theina na lei sak ani thu chu a shil zaya a thin urpo chu re ta dewin hlim mel a mu le theita a Dr. Jang chuan Sheila ni chu in mu puya somin Luzio ne na anin kar chu azot chik le a chu hun chu remchanga la in Sheila ni le Luzio in kar that hlau chuan Luzio ne na soipui turangen chu atum ma se anin kara engma a omlo ti a hriat taka chuan Luzio te ang mi paler laka in thiar filim tur te chuan an ti vela Sheila ni la alo duai du big hau lo ami zeten om lutuk chu sima pa ngai taka nung ve tur chuan alo shil let zek mai atuka chuan Luzio office a chuan Iris pangpar moi tak chu alo khoi le a Iris ti chu in chen thatna ni in alen zong po tok reuh hle be sei lo takin khwal tha an nei thut Luzio la chuan TV alo en ngai lo wang chuan tunge ani alo she mai si lo milar ve tak nia in ngai chuan chu hospital anaw nei alo tuma ma se an documentary siam tum chu lo hria in engtia kalpui nge an tum ti chu aron zota an ra man te a entir nu chuan sut le turin ti tatlat mai a chan chu pasal anei ti le anaw pai chanchin chu mi puima a ala puan zar lo wang lo ni a Luzio an customer te privacy chu angai poimo a ti luina om lo tur thu le adu lo chu an ti lan lo tur thu a soipo chuan a pom thei tlat lo Luzio chuan hospital danga in son adu ani chuan a boy pui thei reng thu a soi chuan pom lo hle in shareholder jangamo nu ani thu soin khoi hospital ama in son lo tur thu a soi lai chuan Sheila ni lo lutin tui in tur pek pa chuan a film channa te a entrin thu le anga isanjia chu ron soin miss celebrity chu alom viau mai Sheila ni chuan ami zia te lo chuin a fence ani wang ni hau lo chuan aron ti fia mai alo ni a chu mini chuan Sheila ni nu chu an hospital a chuan lo kala Sheila ni Luzio office a omlai ani a anti tur ti fel tura an chuak chu lefa chuan an in zui duna chuti lai chuan ru ka thla alak anu athon chu a she chuaka Luzio le anu chu anin mu ang ti a hlau hle a thudik chu an pahnih chuan a shil mai don nge ti chu a she thiam lo hle vanei thlak dewin anin mu lo hlau Sheila ni han mu chuan anu chu alom hle a anu chu khopui chung fangtur chuan ba sa chuan puya thingtlang a cheng ti taka engkim chu mu nom ati em vek mai anu chuan doctor na thok lawa assistant na atho po chu ala shilawa anu la chuan a bialpa chanchin ngot chu azot maya ati ngai na shelo chuan a mingbul lu ti chau chu a shil
chu mi tlai an chawi lai chuan a thian nu jia chuan wang deuh tak hian Shilani bial pa chiat lo zia te chu soin amak pa tur chu a ho ma nge ya mu ve tur chuan lo ti a atuka chuan Lugio office a chuan iris pangpar moi tak chu alo khoi le a ama zana doctor janga message thon chu ngai to letin an department dinner ei ho na a somna ani a ngur chuai taka omlai Lugio na va mu chuan in lama chol hadam turin ati a ma se Shilani chuan lo hnialin a inakala a thomna ti fel angai thu asoya Shilani chu lalung oi zan lovin Lugio thu soya wang khan pediatric department da ale le chu a har sata hlau em a director hanga hne na ngai dam dil mai chu adu hle chu mi zan chuan chief director hanga chuan an department staff te chu dinner abot sai saka ni dang anga intihlim ture ro an ni lo a staff te chunga alung oi lo na lan tir tumin a thu hnuaya an om vek theinan le a thinrim shik thlak nan abot sai ani ber pakhat te chuan an laka alung oi lo na te a soi zela an dinner ei tur anei lai chuan chief director chuan an hospital director Lugio ji chu mi ho safa padwa swal ni in abaka chuan engma ani bik lo thu asoya an department da meiche doctor omte chu fin na le thiam na ti vel aya pasal zun chu ngai sak tur chuan arona an dinner ei ho na ruma chuan Lugio chuan hidden camera lo da thukru in chief director hanga thu soite chu alo ngai thlaveka Shilanin director hanga swalzia asoile ai ma chuan alo na sa a Shilani chu an department dinner ei ho na a chuan a be sei ai mai na lo lang hlol mai chu Lugio na mu chuan a thinrim kher mai director hanga aruya wang chuan Shilani chu tongkam hriat nuam lo le in mu sit na rong kai ati swal ni mi alawa ator chu rem tilovin manmo takin chu restaurant pan chuan atlana atlan pa chuan director hanga thu soite chu shevekin Shilani le anu chu anni na le din mun shelo le ni na sang nei dua Lugio pasala nei tuma chuan puin alo tongkhum sia maya ma se amahun ngai tua awang chuan Shilani chu ngoi rangin director hanga ma a chuan kunin ngai damadila thupa choina lantir nan chuan zuno thumngot chu atlak tapop mai ril rumang ang taka omlai chuan Lugio chu lo lut thutin athil mule hriat awang chuan a thinrim em maya Shilani zuno dom lai chu chu sakin bangvom na namang ta thruai mai Shilani ru kai thawa director hang chuan Lugio thinrim chu enga ma alo ngai lo a chan chu a hun ton mek chu Shilani le Lugio te inthurwalin timwal pho an tum nia ngain Shilani chunga chuan a thinrim le taya Lugio po chuan phalawin Shilani chu kalve tura ti wanga chulai hmuna lo kalve ani thu asoya anin hona boruak sang talutuk chu Shilani chuan shom ti in atlan chuak tadaya Lugio chuan zui ngalin Shilani chu a thinrim hle a Lugio ne na thian ni chu du to lawin an ha thona a boss angle a assistant ang chawa inen to tur chuan a shila Lugio chuan ti swaleng ma anei lo thule ama channa na engkim chu ti ani thu asoya engwanga director hanga hne na ngai dam dil ringot nge ani te chu azota e Shilani ka hriat chuan hetiang hian ati ngai lo ani chu dikna thantlat mi an ha tho nuam ti lo zong po akuta tlak chuan thatak le thei top chu a thok thin mi ani ti in Lugio chuan a soya chief director hang chuan Shilani chu hrechiang lo hle in arinda na soi ve ringot ni chuan Lugio chuan a hria a Shilani ta na tundin hmuna poimo ber chu hospital a tho chhun zom zela anu hlimna tur siam sakle ama pola in thatak sak ve a nunnuam tak man chu achaka chu wangin director hang chu ti thin ur thei ani lawa a chan chu achunga thunei tu ani miau si a Shilani chuan Lugio chu arin lo zia tilang ma se Lugio ero chuan a intiam na angin Shilani chu a buaina chin fel sakle ven him chu atum tlata Lugio an arin tlak zia ati lan chuan Shilani ompo chu ati nom pha a apartment pona chuan thudunin thil thleng zonga anti swal ve ate chuan ngai dam anin dil tona chutia in holo ti hriat taka anti ti dun lai chuan
Sheila ni nu aron lang thut Sheila ni chuan anu chu enge ilo ti do na ti pa chuan Lugio amu pal hlau em in na kwai hera anu le Lugio chuan bial pachung changa do ta soiti an thiat chhuwa chuan boruak chu a thadon lo ti a hre aril ru boy map hle engma shelo Lugio chuan in la polai tak mai in Sheila ni nu chu chibai lo buk le si Sheila ni nu la chuan lo shengal chatin hi ibial pa Lugio kha ani em atita Lugio chuan thilom zia chu a hre thiam lo hle ase Sheila ni chuan o tia chang tur chuan alo mit mei ve ngar aya ti ni vai chuan anu in do ta soi chu a hre chhuak ang ti a hlau si vanei thlak te win Lugio chuan a pui hlau mai atuk zinga Lugio office avathlen chuan an hospital department tina hotu te chu ko khomin meeting an neya chief director hanga a teammate te nena dinner anei ho na video chu an en thap mai le director hanga thu soite chu chiang taka in record vekawang chuan phat ngai na om lawa a tho pui te chuan an dem hle a hnuai thokte a chhordan le ati shom dan te meichhia ngai nep zia alantir te le achunga thonei tu ngoi po aza lo zia te chu an soinak naka chu video chuan chief director hangan athunei na mandik lo zia alantira chuti chung chuan director hang chuan phatna tur la zong tralin Lugio an aruka alo record chu alung oilo thu an soi velwama ma se chu video chu pediatrician pakhatin alo record nuwa Lugio ne na pe in director hangami se thalo tak report ani thu chu an soya vice director hu chuan kongdang thlan tur nei mi alovin chief director hanga chu atho puite ne na ngai dam dil tur anor chu amo phurna ani a chutiang te nuai an ni ta ka chuan director hanga chu doctor thiam takni ma se an department chief ani na chu aban san na ngai don ani midang ho po chuan Lugio thutluk na chu tha an ti hle a Lugio roman anga thil akalta ka wang chuan an lom hle tuna chuan director hang chuan ani na le thunei na te chan to in pediatric department chu nuam tak le thlamwang takin anom thei to a Sheila ni po atho puite nen in po to hle in Lugio an department har satna le amimal har satna chin fel sakta chu alom hle a lom thu soinan dinner ei puya asoma Lugio thil ei lai te chuan Sheila ni chuan ei cheu tur chuan alo ti ve a in ngai zon na konga chuan anin kara engma om hran lawa ma se anu ina norna awanga aru ilaya athalak sakmanga dot soya abialpa anga lantir kha animaya Sheila ni chuan Lugio chu rin harsa ala ti hle herbal wine chu zuareng tura ngai na la neya anula chuan abialpa tak taka alo ngai me to si thil kalvel dan chu amakin Sheila ni chu anu muwa chuan Lugio bial nu anga omchun zom zel chu angai boxi a an ho konga pangpar leitura an din chuan Lugio chuan makati angreng hle a Sheila ni chuan abialpa anga alo soyewa nga thupa choinan pangpar engmoi tak alo lei sakhi lo ni a atana athil ti to le apuina zong awang chuan lom thu soya bana sa hle a hria in Lugio laka that chwa ve chu phuviawin a hria a ma se Lugio chuan chu hun chu remchanga la in talan khwa a ati ang che chuan video siam sak ve thungin alaka that chwa zel tur chuan aloin tiam tir ve boka Sheila nin Lugio apuina awanga rolen nan ti in Sheila ni nu hmuwa chuan abialpa lem atran chu arem tita a anu mulaya anom dun dan turte inzir lokin Sheila ni chu a thian nu in ngai zon na lama sheve tok in ti chuan om dan turte shilvelin Lugio po anu chuan bial nu chung te bula om dan tur nung changmoi te chu alo shilve neu boka an pani chuan in mu in Sheila ni chuan a dot soi chu ti to padua chumi tur chuan Lugio hne na chuan anu te ne na dinner anei huna a thian te kar hlui ve tak ho turte tlai taka ron thleng turte thing taka in chei turte chuan a shila chu mai ba ka anu ei du lo zong te chu shilin a ei du lo zong clear order tu chuan a ti ta a
hetianga ti na chan chu anu ina bial pa chu dulo se chen turin ti se ti chu arwa manna ani a shilani ruwa manna anga thomna thing tak in bel chu antuma ma se a konfi pui thei lol lova nung chang moi lo tak anga landan tur azir chin vel te chuan doctor pakhat jangjun ming hria chhuatirin chutiang om ve chu ni thein a hrile lova lujia chu a hun taka ron thlengin nal takin a ronin thuama anu hmuh lai chuan a ngai that le zual nan shilani sam chu an khoi sak vela kar chunga anom lai chuan an chung ko chanchin te azota lujia chuan fing tak le hoi hom taka changin shilanin arwa man lok lo ang hlir chuan lujia chu a khosa a restaurant an thlen chuan shilani chuan arwa man na ti chu hrilnun ma se omzia anei lo na sa hle bial pathatak ang chuan lujia chu alang chhun zom zela anu eidu zong a hriat to te chu order sak hlawin shilani chu alung oi to lo hle bathroom lu tu mang chuan kalin lujia chu a che dana wanga hau chu atuma arwa manna nga kaltura hrilnon le in ma se lujia chuan idu anga ka omani chuan inu hian ibial pa tak tak kani ti a oi iringem ni alo ti a chu anei zo chuan pa ka leng kwal turin anu nen chuan a hruaya hunrem chang masabera anu nena in mule turte chuan ruwa manna asiama shilani chuan a omdan chu lemchang po angti to lo lek lekin aring helngam che asilawa assistant lin chuan JJ chu a falin lo mu a anovela a chanchin lo zi awang chuan alung oi lo thu a hrila anovela chuan a thalak mangin a hminga Kevin ti in lo ziaka a thil ti dan chu a fair lo ti in mimal nun in za lo na alo ngai ani a novel chu ziak thaturin ati a thian thatak chu a novel tuipui tu te zingami ani thule alo chiar ve ni chuan atana poitur thu te soilwamin JJ po chuan du thlan tur dang anei lo awang chuan arotna chu alo pom saka pa ka chuan lujia le silani le anu chu anlo ti ti tui hle a shilani nu ka tang chuan anau panlaya tuipui em lemzia chu an chung ko har satna awanga chol sanin damdoi lam azir tak dai thu te chu a hria a apa po chu natna wang ni lovin amai inti hlum ti te chu a sheboka chu mini chuan shilani nu chu a fanu in bial pathatak ane awang chuan a hlim hle a an pahnih chuan anu chuan thla te lak sakin chu mini hriat rengna turatana ati alo ni a lujia po chuan hrethiam takin nui sang chuan alawin post ve a naupang ho bol pet fu vak lo chuan lujia lu chu pet per hlawin atum lo dewin shilani chu kispal anu chuan anin kis lai thla chu alo la fu hlau le ngal anu la chu la hlim em zuya mi pa fel tak le rin tlak tak atong ta chu alo lom ve hle lujia le shilani anin kis ti a hria chuan JJ chu alo phur le em ringot to an thalak en pa chuan an in me zia te chu a soinu a ma se shilani chuan an thalak chu a delete mak lujian bial nu anei hlau chuan a thinarim hlawani atuk zinga chuan anu ho tur shilanin a thla zo chuan office a kir le ngala lujia chuan ama a hlau wanga thalak chu delete a lo ngai shilani la chuan doctor tan chuan muite chu taksa peng pakhat mai ani thu soin enga ma angai lo ang mai na om an hospital project lian tak hospital documentary siaman tum chu boipui tanin chumi atan chuan doctor zinga tu nge an thlan chuang ti chu shilani chu azota doctor zinge doctor jang an pahnih hian hospitala an thokruala an thiam dun em boka shilani le doctor jang chu in pona thuk zok an nei ringin aril ruwa en chin alo ni a ani na taka chuan vice hospital director le doctor janga chuan aruka inzom na an lo nei zoka chutiang ani taka chuan an thil boipui lai po chu an chol san le tari a chun thil an ei lai chuan thlala dunin anin kar thazel ti lan tir tum chuan an thalak chu anu avathona a chan po hun rei tak chung anu in ngai zong anga alo hriat to awang chuan muang changa thudik shil chu tha in a hria a
anuril ruti natri lo chu atumber ani mase Luzio tan phorit ani angti ero alau hle Luzio chu shilani ngai zong hlui Jangjun Ming chuan angai tuana alwa hne hle a Jangjun Ming chu eng angin nge angai ti azo chuan shilani chuan sang khai tak hian a that lo na sher lo thu asoya Luzio chu alung oi zan lo chhun thil an ei zo hnu chuan be sei lo takin apa alo lang hlol afapa chu sumdon na thila engemaw soipui turin aron tlo a apa hian anuka tangin shilani nena anin kar chu alo hreto a anu anglo takin apa chuan ngai zong nei chungchanga phimkhur hle tura shilin ani na le ro sum an uma wanga ngai zong an ni emo an du zong ani awanga ngai zong poni se phimkhur hle a asuma wanga thilti theina chu diklo taka manglo turin ashila tuna poimo ber chu an hospital documentary siam chu ani a shareholder janga chu Luzio pa mutura kalin afapanupui celebrity an biak dan chungchanga lungoi lo na soi tura kal aloni a Luzio chu hun khoral thei ani lawa mi celebrity boina to mek chu rang taka chin fel atumani shilani le achanu chu munshana thokma se zantin chuan ti dun se in engkim chu an soiduna shilani hi thian siam zungzung mi ani lawa mase zan khat zu anin hona a je nen chuan in tongin chumi zana tang chuan tun thlengin thian that tak an lo ni chhota zelani Luzio nena anin po chhodan po chu tiang deuh tho chu ni in anin hmu hnem le hun an hmandun tampo le Luzio thatna chu a hmu chhuah tam zel pha ani shilani chuan Luzio chu adu tak tak mayang ti chu a hlauril ru hle a thian ni mai chu a tokin a hria a an mizia la chu a in person na sasi a thilan eidun lai chuan an thil einu dos le cake ang maya mi zein anglo an ni thu te soin wang deuh tak chuan je nen chuan an ti duna Luzio chuan an documentary atan chuan doctor Singh chu thlangin atutluk na siam chu mimal thil engma atel lo thu asoya shilanin doctor jang ala theingil theilo nia a hriat na chuan a om atinuam theilowa assistant lin chuan Luzio chu anun hlim taka mang tura ronin angai zong hlui a theingil theina na puizok turin atia shilani chu a tho puite nena anin kar chu tha chho zelin ngai theilo thin em tu doctor jing po chuan ngai dam te dilin thupa choinan cake te chu a pe a shilan chuan ngai damin an department chat group a te hial chuan a om ve ta a chonulama chuan Luzio intifai tur bok chuan shilani chu akal le a anu nen po chuan anin muleta Luzio nu chuan shilan ril ru chu hriata chak em a afapa chu adu nge du lo ti chu hriata chak ani Luzio le shilani chuan ngai zong hlui nei ve bok ma se an ngai thu tak to lo ve a hunrei tak chung chu ngai zong nei lovin anom ve to ani Luzio nu nena anin biak zau ta ka chuan anuka tang chuan ngai zong awanga ril runa taka alo om to thute chumi awanga rei tak chung ngai zong nei to lawa alo om thu te chu a hria a anti ti dun lai chuan shilani chuan message dongin zanina gift leiturin chhuah dun kan ngai hunrei tak chung kalo hmangai to thilpek kadu ti chuan aron wanga an gift le sak chu tu dangma ani lovin anu ta tur lo ni a jewelry dora kalin tlereu an leya an leizo chuan dinner an eiduna shilani chuan antipeng ya alo shet chu Luzio nu ani ti a hre chhuaka ti pa an kal lai chuan dor pakhata an korzor lai chu moi ti thu soi chuan hachin turin atita a kor an ha chu Luzio chuan in hme ti hle in han soi mai tur chu awan hle doctor jangan doctor Singh chu documentary atan an thlang ti chu a hria a atan chuan thulom om lo tak ani a chan chu ama an thlang ani chuan kong tam takin a hna chuan ma son don ani Dr. Janga Bialnu Patea Vice Hospital Director hu chuan ani na manga lo pui ve chu tumin an than lo chan chu shilani nena anun hlui awang chuan a chanchin thalo lai Luzio a hril ani chu aringa ani na taka chuan shilanin Dr. Jang bem masa in
a hnawl lawa hun rei lo te chung chu an lo in ngai zonga abial pahlui ti lo chu an in kara engma a om lo actress Miss Celebrity nen chuan in befu lei thei lawin ani chu thopui harsa an ti hle a mase Sheila ni le Luzio chu beidong lawin Miss Celebrity ril ru hne a aril ru thlak sakdan tur chu an ngai tuana sa hle a Sheila ni chuan Miss Celebrity interview na te chu lo highlight in anin biak rem theidan tur nia asia te chu Luzio ashila chumi nu rei lo te a chuan nula chelo tak Luzio office a chuan alo lenga a hming kiau ni in Luzio unaw nu thian nu ani a Luzio nen chuan anin po ria wa sia in Sheila ni ngai chu a thawak lo hlim taka anin koma hmu chuan a om anuam lo hle a anutana gift an leisa lamtura basa chuan lai chuan phone call dongin Luzio chuan Miss Celebrity te company a thilboi puilok tur a oma wanga kalan ngai thu aron shila lungoi che alo ma se na thil ani awangin alo hnial shan lo konga adin lai chuan ruana sa takaron surin bas nan man tumin nu upave to takle naupang an lo tlana ma se naupang chu ni ko shelawin konga chuan atlu hlau mai a man mo thlak to ema wang chuan Sheila ni chuan CPR chu pevatin naupang nun na chu a chan him saka Luzio lo thlengin Sheila nin naupang a boi puilai chu ni hliap chuan ron zona van nei thlak takin chu naupang chu alo har chuak le a ti chuan hospital lam an pan pui ngalani midang lo om ve ho chuan an fak liam liama ma se Luzio nu birthday present tur kha a muzo tlat lo Luzio chuan a da that to thu soin zong to lo tur chuan ati a Miss Celebrity te team chuan an meeting nei tur an ron cancel le ta ka wang chuan dinner ei chua pui turin a hruai ta zoka Sheila ni chuan ina ho masaka in bwal phot chu adua a in nga tir ringa wang chuan thupha an soi luama Luzio chuan ma ni bial nu te nga chu thil swala ni donem ni ti chuan a lo wang le to Sheila ni chu aruk tak chuan a hlim vur hlena in irol hne so viau ma la ilu thok mama ati chuan Luzio chu alung oi lem lo restaurant lampana an kal lai chuan Miss Celebrity chungchang chu an lo soi dun le a Miss Celebrity chuan an documentary siam tur manga mipui hma a landan ti danglama chu hun chu remchang ala anaw pai pholan na hunata na man chu tumin a thona company ten an lo rem ti lo awanga harsat na to kan ni ti chu Sheila ni chuan a hre chhuaka an harsat na lian tak sut kian ani ta ka chuan an dinner ei tur po chu alom na atan ti in an phur dun hle chuti lai chuan vice director hu chuan Luzio hne na kalin documentary doctor an thlan chungchang chu soile in I Sheila ni thu soiwanga Dr. Jingthlang an ni arin thu a soi chuan Luzio chuan ani lo zia alo soi ve a vice director hu chuan I Sheila ni chu a inrol angaya I Sheila nin inrol na anei lo thu shilpa chuan an in sha thiam lo na te chu an chingfela dinner an nei lai chuan Luzio chuan an documentary doctor atana Dr. Jang Katel tir na chan le kapuan zar lok lo na chan chu vice director hu ami zedik tak ashiat du wang alo ni a Sheila ni chuan ifing nge I phakar zok po ka shelo ti in alo fiam zewa until soi chu mangai na lama soi chhun zomin Luzio chuan aril rudik tak soin Sheila ni adu thu chu a soi chuak ta a nima sila Sheila ni chuan lo hre thiam si lo Luzio ril ru chu ana veng ani ber atuk jing office an kal chu Luzio chuan Sheila ni e tan ti in pasta lo lei saka ma se Sheila ni ero in engma soi chuak lo tura thamna lo ngai dai chumi tu ka chuan Luzio office sa khoetan tulip pangpar alo buat saya a omzia Luzio chu shilfein tuna tang chuan in hlat thei ang bera anom to tur thu a soile mia to Luzio ril runalu tuk thin rim boxi chu anin hau pha shep chutia anin hau boi lai chuan assistant lin lo thlengin Luzio chu a hruai chuak ta daya kara chuan assistant lin chuan athu soi tur reng film khur taka ngai tua ma support thin tur a shilin midang ten an lo shepal thei ti in azil mol mola
Luzia chuan Sheila ni hne na adu thu a hril tawh ti a hriat chuan assistant Lin chuan lo tong thlamwanin alo hnem ve molmola lungai lo la in pahnih hian in duh ton ve ti hi tu po in an hrevek nangmani pahnih hian in hre thiam lo mai po a ti te in alo hnema chu mini chuan arin lo debin Luzia nu le kiau in po tak maya an in kom lai chu awa hmu fu hlau maya anin nelin chungkwa ang maya anin kom hlim lai awa hmu a nui sangin in chunga chuan valut ma se a chung ril ero ana ti a hriat theia assistant Linan JJ script siam thale tura ati chu a in thiam le che alawa chutia an boy lai taka script zia that anga yawang chuan a dor thona pa an boss ni sona chuan alo hau pha box si a assistant Linan JJ chu script thatak zia mi hriat hlo khopa zia adu ti a hriat chuan chutiang ti thei tura pui chu adua a hriat lo le ti diklo lai te siam that sakin mi in an ngai thlak nuam ti tur ang te chu angai tua puya chutia thei to pa chhuwa pui chu JJ po alom ve hle an lo in hmu thiam lo na te chu abo ve ta a so nei lai chuan Luzia chuan anu hne na Sheila ni adu thu chu a hrila lo du let lawa alo narani ngat chuan Luzia ril ru chu na sat taka hliamin Luzia chuan atwar na sadon ti chu a hriat theia chuti lai vekin Sheila ni po a thian nu JJ hne na chuan aril ru boy thu le Luzia chu adu tak takem ti ala hriat thiam lo thu chu alo soi ve a Luzia bula omlaya a in sit thin zia le phulo riawa a in hriat na chuan adu na chu atilang theilo ani ber tuk khat chu Luzia le Sheila ni chuan pangpar hrang hrang te omzia an nei ho te chu soidunin an ti dun malmala chuti lai chuan kiau localin an documentary siam tura chuan atel ve a an doctor man tur hmu adu thu ron soin engemaw thil ti dun an ngai thu te aron soya chutia kiau le Luzia omdun chu in hme ti hle ma se a chungril chu thikna ina khat to thunga chunchol lai chuan Sheila ni chuan ama chawin noodle salo eya Dr. Jangjun Ming chu abula localin abula thut chu aron dila alo rem ti ve mai boka Dr. Jang chuan anin kar thuthang diklo tak achin fel tak lawa wangte chuan ngai damadila an hospital director Luzia ji chu abial nu hne na akir le mai arin thu te chu asoya chu chuan Sheila ni po ati thin ur hle Luzia chuan Sheila ni chu motor khala zir tira Sheila ni chuan Luzia motor man to le changkang lutuk chu ati hmel hem sak hlau chuan a khal thangam lo hle a tu ma tlan ngai lo na hmuna chuan anjira engemaw asopalang ti a hlau lutuk na lama chuan tlan muang hle in a tlan dan chu mihring kal ang vel hi ani a chuti lai chuan assistant Lin po JJ te dora lo om le to in JJ po chu alo hlim le vurvur to khop mai athil eiman te chu pek sakin zo du anei thu le in biak lok adu thu te chu asoya cafe a omlai chuan assistant Lin chu Luzia ne nanin bia a Sheila nin naw pangdam lo boy puilaya a thiti boru tu police in an man to thu aron shila ma se an thu soi chu Sheila ni chuan lo hre phahlau Luzia chuan ti ngai na dang hre heklo zalo ti hriat tak hian alo nui suk ringot athina ur hle Luzia an do ta hrila wang chuan athin rim hle a athil ti swala chuan amo phur tu ni chu adua midanga in nga chu du lovin ama athil reng swal chuak du mi ani a chumi zan chuan Luzia ina dinner ei chu antuma Sheila ni chuan ei rong te bolin chuhme siam ol samte te chu asiama Sheila ni ei rong bol lai chuan Luzia chu asira lo dingin alo en renga thirnin har avati em ma se choi alo hun ta si manager lia wine pek te chu in dunin hlim takin chuan ei duna talan kho chanchin soya an hlim viau lai chuan Sheila ni pa chanchina lutin ama in ti hlum dan te chu asoya apa chu interior designer ni in an chung kotana in thatak din sak chu atuma chumi tur chuan theito pa na thokin wandoi thlak takin bumna atoka kumtam tak alo in khol to po thok le khata anral ta veka
chu thil chuan anun ti chevekin anun na hiala lak pha alo ni a apa tumle du tu sam chu ti puitlin sak tumin shilani chuan theito pachua chu wanga in thatak nei po du alo ni a Luzia chuan uluk taka lo ngai thla in adin hmun chu a hriat thiam pui hle a puitura abula omzel tur thu chuan atong thlamwana anu birthday chu ni hnih hnuwa ani to mai dona a birthday choi khom na a chuan a bial nu lem changve thung tur chuan ati a shilanin an thil eina a seng fel lai chuan an chhuara chuan a chala tauh hlau Luzia an achal chem sak atum chuan anin hnai te deuh nge ni tum lo deuh chuan anin kiss ta hlol mai chuti lai tak mai chuan phone call lo thlengin anin muah lai chu topin a phone an en chuan JJE alo ni a aron ho tur tu a soi chuan man hmo taka shilani chu in siam ngal sok sokin Luzia chuan naupang chia angmaya an om chu a hre thiam lo hle chu mi zan chuan Luzia chu muhil theilovin anin kiss lai te chu angai to let le veng veng mai